Ka thih hunah chuan engtik niah emaw zan intlai tluk zeta reh leh khawhar thlak lung tichhe tawk leka thlasik intan lai velin tlang te chu romeina bawh chu hunah hian Feh kawngah lo sul haw te chu khawthim a chhah tak tak hma a, in thlen hman tumin an kal hlawk hlawk anga sawrkar hnathawk te pawh bang tlai inti rilru tak chungin an pen haw hlawk hlawk anga. Veng chhung au ringna a uaima tlang au chu thliin a beng fuh changin lo sul haw te chuan an hre ve vuai anga chhiat tawh thu a ni tih chu an hre rei ruai anga kei hi ka ni tih reng an hre dawn si lo. Ka chhungte pawh phone a hrilh mai chu a deng na lutuk ange tiin tlangval tlawmngai 2 khat ten zual ko in an ko anga an thu hriat chuan a va deng na dawn em? Awih harsa ti takin thlen thuai thuai an duh anga nimahsela an kaihza tha te a zawi vek dawn si. Dan pangaiin ka chenna in chu an singsa rum rum ang. Zankhua in thalai thahnem tak ten an thalai pui mi thahnem lo tak ruang chu sunna rilru nen van ngaihhla sa in an zai dup dup anga ka chhung leh khat te erawh in khawvar an haw phurh hle dawn si. Thenrual tha zual leh min hmangaih a, min ui em em tu ten mittui nen ka ruang chungah thu an sawi ang a. Thenkhatin ka dam laia thil ka tih that ve chhun te sawiin an mitthla ah ka nui hmel an hmu chuai chuai ang a. Chutih hunah chuan chatuan atan kei zawng ka chawl tawh ang. Ka dam laia ka thil lo tih that ve te, ka tih fuh zan loh te pawh ni se lo hre reng duh suh aw. A rei lo ang, ka thian, ka awm tawh dawn hauh lo a nia. A tawp hlen vawng vawng tawh ang a. Kum khua atan hmuh leh biak tur ka awm tawh dawn si lo a. Chatuan atan mang tha vawng vawng le. Dusty.